Pasaltha Vawmsata bung 23 na ziaktu MS Rawte Riangvawn Hraichawi Chawl lovan kal tak zelah chuan lenlung pasaltha rual te chu an thleng hla tawh hle a. Thim thuneihna a kian a, leilung a lan meuh chuan an kal lama an chawlhna lui an thleng der tawh a. Vaibel zuk te siam pah mawng hungin an taksa a thisen kai lei luai te chu an han sil fai a. Chulai hmuna eng emaw chen an chawlh hnu chuan muangmarin kal an siam leh ta a. Mimkut thlanawi lam ni chu a tang ulh ulh hle mai a. An awmna ram chhung chu chha tha viau mah se, an bekah thlan tui a luang zawih zawih mai a ni. Eng emaw chen an kal leh hnu chuan ni pawh a hniam tawh hle a. Zanriah chhum hun bawr vel a ni tawh ngei ang. Naute u, eng pawh ni se, a ui zawn ang vut vut a kal mai zawng. Keini uai thla lam tawh tan chuan a har lam deuh chu a ni ta. Eng pawh ni se, kan kal thui khat tawh tho bawk a. Helaiah hian mawng i han hung leh lawk teng u hmiang. Val upa leng kharan a tih leh takah chuan mawng an hung leh ta rih a. An chau thu sawi lo mah se boruak lum leh uap chur avang chuan an chau tlang hle ni tur a ni. Tumah inbe lovin an ngawi thup a. Vaibel zuk siam peih pawh an awm lo a ni chek ang chu. An thu hle hle mai. Thanglen kawlah tur nipui a her liam dawn ruai tihah Val upa Thanghluta chu han hawi kual zak zakin rum deuh nghat hian an tho thar a, Khai le, naute u, khawi nge ni len lungval rual te tha thumna tham kan la che chhuak hleinem le? Rua sur leh chak ai ang, ni a sat leh her awt ang, zo kai perh te ang thapa khawng kan nih kha maw? Zawi awiin kal kan siam leh tawh mai dawn em niang? A tih chuan nia mawle tiin kal chu an siam leh ta a. Chutih lai mekin Kaizawl lal Zahuata lal inchhungah erawh an thu hriat chuan a bar a khaih hle a ni tih hriat takin an ngawi thap a, an inmelh hrek hrek hlawm a. Bul han tan ngawt dan pawh an hre lo tlang hle a ni tih hriat takin an zu no dawm lai chu an thlek leh vung vung thin. Chutah Lalpa Zaliana chu han rum deuh nghutin, Umm, tlangval teh u, chutiang chu in thu rawn ken a nih miau si chuan engtin emaw taka ngaihtuahna thar chu kan neih a ngai dawn a ni. Hrang Savawma an tih tei vet hi a khamawm ta riau mai ka ti. Engtia han tih chi nge ni dawn ni? Chutia in pasal tha rum vuta leh a kawi te an khawih thei a nih ngai chuan tunah sawng lai hnai velah sawn an awm tih a chiang reng mai a. Rang taka hma lak a ngai dawn a nih chu. Kan pasal tha te pawh kan lo hrilh ve ang a. Chung ho phiangsen chu rang taka zawn chhuah kan tum dawn nia. A reng thu ah he hrang savawm a an tih hi a daih zai riau mai a. Ngiau tlang pasal tha Zahnuna leh a kawi te lah a ram ti tih thak mai bawk a. Ka pasal tha te nen hian engtikah emaw chuan an la intawng ngei ang. An ti ram deuh hmuk a. Engpawh ni se ngaih tha takin han haw phawt mai ula. Naktuk lamah chuan ka pasal tha te ho pawh an rawn lang phei turah ngai ang. An tih leh sup chuan mual hlum tlangval pahnihte chu bu deuh nghatin, Lalpa, kan lawm tak zet a ni. I zarah kan khua chu thlamuang taka a awm zel kan beisei tlat a nia. I thu min thla ang ngeiin kan Lalpa bulah chuan a chin chhuakin kan sawi ngei ang. Tih pah chuan Lal in chu an chhuahsan ta nghal a. Zanlai bawhar a pau al al a. Lenlung khawtlang pawh tunah zet chuan a reh thiap tawh mai. Zawlbuk a riak val rual te pawh tawnmang ramah leng delh delhin an hnar kuk kuk a. Laldarkhuma sepa tuai lahin Zawlbuk a tlangval hnar thawm chu amah an chona thawm emaw tiin phit dut dutin a lo cho nasa mai bawk a, an boruak a muang siai siai hle a ni. Khaile, naute u, tunah chuan khuanu zarah kan vangkhua kan thleng leh ta reng mai a, kan hun a la thlen ve miau lo avangin kan la dam sen lawl chu ni tak hi. Eng pawh ni sela, vaibel zuk te kan siam zawh tawh chuan Pasaltha Vawmsata khan bawhhla chhamin tlang han tlir tak rawh se. Val upa Thanghlutan a tih chuan ni e an lo ti ve tliar tliar a. Vawmsata erawh han ngawi deuh vang vangin, Ngawi teh, Pathang hlut, kei chu ni lah lo ve. Hei, thian Patawna leh Bual an awm a, anni hian ti zawk sela tha nge? Tia Vawmsatan a lo hnial chuan Tawna chu han ding hluaiin, Ni lo ve, thianpa, nangmah ngei hian bawhhla chu han cham tak rawh. Mipa fa chuan mahni chan a lum chu kan ti hlawhtling ngei tur a ni. An tih khauh chuan Vawmsata chu han nui sukin Tawna chu an melh rulh a. Chutah Buala lam chu meng kal deuh rulh chung hian an melh vung vung a. Mim tuk thla nawi lam tawh. Zan rei lama thla eng hnuaiah chuan Buala chuan Vawmsata chu ngeiawm fe fe hian a lo insiam chhiat khum vak vak a. Chu erawh Vawmsata lawm zawng tak a ni chek ang chu. A nui phuang thawt thawt leh ta nghal a. Khaile, ka nau. Hei, zing lam boruakin min nang tawh mai dawn ka ti. Bawhhla chu han cham tak rawh khai. Nui deuh sup pah a val upa leng kha ran a ti leh tak supah chuan Vawmsat atan pawh hnar reng ngaihna awm ta hek lo le. Kiai deuh sup pah chuan Vawmsata chu han ding hluaiin Chuti a nih chuan kan cham po aniang chu. Tih pahin a kawl zal atang chuan mualhlum pasal tha Kuala lu chu phawrhin an rap bet a. Chutah van lam hawiah a silai chu tin vang vangin bawhhla chu a cham ta a. Phaian e, chhumpui zingin a duh tlang tin a chaih awk e. Kei chu e, thawk ve ning law, mi hrai e, duhlai ka chaih awk e. Arsi e, thlapa chawl law, Ralvawng zalang ka duhin e, Hawikawm e, thanglung thawn ka do, rim nampa ka tlun e. Zanin e, thai nu khan e, zeimang nan mang si hlah maw e. Thing sir e, par hnuaiah khan thanglung e, naubang ka ṭah tir e. Tiin a han cham fan raih raih a, a silai chu an kap puak dur a. Chu veleh midangte pawhin an silai chu an lo lawn ve ul ul a. Hlado bawhhla leh hlado te hi a han cham a tia ziah a chhiar a nih avang hian hetia kan han chhiar hi kan cham emaw ti kan awm leh thin a. An hlado cham thu a kha ziakin a awm a kan chhiar a ni. Ti laiah kha kan sawi fiah lawk duh a ni. Thawnthu tam takah chham loin kan chhiar thin a, an thu chham, an hla do chhama kha a thu dah a nih avang hian chham a sa ve lo khan eh a chhiarin kan rawn chhiar chhuak ta a. Chu chu comment lamah in hla do chham chuti kha ti tih hi a lo awm leh thin a, kha kha Ngaithlatute hriatah kan sawi ri hrim hrim duh ni kan zavai chuan ni vek lo mah ila hetia kan chhiar hi kan chham emaw tia rawn sawi an awm leh thin a, ka laiah kha kan sawi fiah zawk a ni. Zing lam boruak lek lek tawh a an vang khaw suang lung dawh a, hnehna bawhhla chhama tlang tlir thawm chuan lenlung khawtlang tawn mang rama leng delh delh lai chu kai harh zawkin in tin atang chuan mei a de sap sap a. Pa ho te tualah meipui chhepin an kal khawm ṭak ṭak a. Ṭhenkhatin kawt chuan pasal ṭha te hnehna tlang tlir thawm chu an lo chhawn ve ul ul bawk a. An boruak chu a dang zar tawh mai. A chiap a lapin khawlaiah an kat nuk nuk a. An vang khaw chhan val rual te hmuh hlan chu an nghakhlel tawh hle a ni. Laldar Khuma pawh khum atanga inperh tho tharin thlang lam banga Suzuki a tar silai chu la thlaiin luhka puisang atang chuan a pasal tha te tlangtlir thawm chu a lo chhawn ve ul ul a. Lalthutthleng a luah leh hnuah hnehna chan lehna hmasa ber a nih miau avangin a lawm lo thei lo va ni. Eng emaw thulah khawtlangin buaina dang dang pawh tawk thei an nih avangin tia khaw nghak tura an dah tlangval tlem azawng Zawlbuk a riak te pawhin an thiante thawm chu Zawlbuk tuala an meichhem mit thuap tawh chu chhawm al thain an theih ang ang chuan thawm an lo chhuah ve reng bawk a. Kar lovah tu dan rual lovin zan rorelna chu hlim thlak a awmin kawl a lo eng ta. Chutah khawtlang mipui chu a chhiap a lapin kawt chhuah lamah an tleh hul hul a. Lalchhungkua te mai bakah mualkil upa te pawh an bang chuang lo. Kawt chhuah lam pan chuan an tlan dawr dawr mai a ni. Tlangaupa aia bakah pavengva deuh thenkhat ten cherbel an pu chhuak tak ang lawp lawp a. Lengi te pawhin an lawmpa te ban tur leh in tur arke ziak leh tui um khat pu nawlhin an tlan ve hlawk hlawk a. Kawt chuan thlen chuan an beisei ang ngeiin an vang khawchhan an pasal tha te nen chuan an inhmu ta. Tumah thi leh hliam awm lova ral lu thahnem tak nena rawn haw ta chu lawm avangin thenkhat an tap rawi rawi a. Hlim leh lawm takin an inkuah nawk nawk mai a ni. Lengi te pawhin an pasal tha te chhawl hal hlauvin tuisik leh zu tuitling eng kulh mai chu an khabe liam zawih zawhin an tulh bawrh bawrh a. Arkezia kan ban zel bawk a. Vawmsata pawh a dan pangai tein zu in ve ngai hek lo le. Tuisik chu a hrawk bawk kal rulh rulhin a lem leh khulh khulh tawh mai a ni. Lal fanu Sairengi leh Upa Thangkula fanu Thanchhingi pawhin haw lo tih hriat takin arke ziak an ban ve bawk a. Mipui hlim nui bawk bawk karah chuan Laldarkhuma chuan ban han pharin a vai bel pak tual tual chung hian, Khaile, tlemin han ngawi deuh ila, an tih chuan an reh nghal duk mai. Chutah thukam hnih khat han sawiin a thusawi hmawr bawk nan tukṭhuan ei khamah an ral lu te hrang lam a nih dawn thu an sawi dap dap a. Mipui chu haw haw in kut an beng hluah hluah a. Eng pawh ni se hei tunah chuan khua var chiang tawh bawk a, khaw chhung lam panin kal zai i rel mai ang u hmiang. An tih zawm leh zat a, khaw chhung lam panin an inzui phei ta hul hul a. A fate ho panghim taka an rawn haw leh ta chu Pikimi pawh a lawm hle mai. Pa ber awm ta lo chu tukṭhuan ei lai chuan mittui nen a fate chu thu ṭha a hrilh mawlh mawlh a. A thei ang tawkin nun dan mawi a hrilh awl lo mai bawk. Vawmsata te unau za pawhin an nu thusawi chu ngawi rengin sazuk sarep thial nuap nuap pah chuan an ngaithla dauh dauh a. Ral hne Zovi pawh thlasik vawi khat a liam leh meuh chuan nula puitling a chhiar ngam a nih ve tawh mai dawn avangin a unaute hmai tibaltu a nih lohna turin a nu chuan thu tha a hrilh awl lo mai bawk. Tukṭhuan ei kham chuan nula tlangval te chu an thuam nei that ber inbelin Laltual an mawi sap sap a. Pasalṭha rual te erawh an thuam famkim nen Laltual an pan ve chhat chhat a. A pui a nawiin khawtlang mipui chuan Laltual an pan khawm sup sup a. An pasalṭha ten an raltha te diriam tak leh hnehsawh taka nula tlangval te nena an han intheh ṭhil khum vel tur chu hmuh hlan an nghakhlel tawh a ni. Pa ho ṭhenkhat leh pathlawi rual laiin Laltual kil khatah mei an khuk vut vut a. Lalpa Darkhuma sepa tuai chu kap thluin an vir buai zak zak mai. Naupang rual lah chinghne rual ko ham tak ang hrimin an saphing beisei chu hnawkian theih an ni der lo mai bawk a. An boruak tawn mek chu a sang vah vah hle a ni. Mualhlum lal ro ngenga ro an laksak te pawhin Lalpa Darkhuma kut a thleng tawh a, Lal Darkhuma pawh lawm hle reng a ni. Laltualah mipui an kim thaw khat tawh maw? tia Laldarkhuma chuan thu kam hnih khat han sawi lehin thu a sawi zawh chuan pasal tha te leh nula tlangval te chuan an kalkhawm chhan ber ti tur chuan an inbuatsaih sang sang a. Chutah an ral lu te chu an mual lam ta mup mup mai le. Nula tlangval te che vel chu khawtlang mipui chuan hmuhnawm an va ti teh reng em? Mit tla lek lekin an thlir dauh dauh mai a ni. Tlai lama lo nih chuan an ral thah lu te chu huaisen zirtir nan naupang rual an han sah tir vei bawk a, eng emaw chen hnuah sah lama khai turin tlak lam daiah an vui ta rih a. Chutah val upa Lengkhara chu han au that thatin nula tlangval te chuan an fatute puiin hlui an han siam sang sang a. Changel hnah thar lam tak chungah buh chang rum leh sa an han chhung khu hlat hlat a. Valupa leng kha ran khai leh a kil thei a ti a an au leh tak loh lovah chuan kut timu ke the thawhin ruai chu an kil ta a. Hun a han kal leh hlek a, len lungkhua ten mual hlum an run atang pawhin ni tam a liam leh tawh a. An raltha lu te pawh tunah chuan sa lamah a inkhai filh thuau tawh mai. Mimkut thla a her liam a, khuangchawi thla a det leh meuh chuan boruak pawh a inthlak ta hle mai. Thawkmawh chhungkua tih loh chuan lo lam hna pawh an zan lai tak a lo ni bawk nen. Kumpui ling leta ram hnathawka inham buai thin ti takah kut khaia awm mai mai erawh an tum lo tlang hle a ni. Hemi ni pawh hian Vawmsat a, Tawna leh Buala te pathum chu lungrang ngaw lamah sather hlo i lo zawnpa thingtuai put tuma kal kha an ni a. Kawtchhuah lungdawhah an beisei loh takin Lal fanu Sairengi leh Upa Thangkula fanu Thanchhingi bakah Sekawn Kairuma fanu Thanhliri te chu lo thu thapin Vawmsata ten kawtchhuan thlen chuan an lo fiam hlut a. Kha, khawiah nge kan pasal tha te chu in kal dawn? In va hmanhmawh hmel ve le. Hmuh tha in hmu deuh nge ni? Nui rah rah chunga Lal fanu sai rengin an tih chuan, Khai, khawi lam kal lo ve. Kulai lungrang ngaw kham velah khuan saza leh sathar i lo vel beisei pahin thingtuai kan pu dawn emaw kan ti deuh a, tiin Tawna chuan a lo chhang var a. Eng dang sawi lova kal nghal mai an han tum chu Thanchhingi chu rang taka lo inrawlh vatin, Khai khai, kan pasal tha te chu a biak emaw kan sual ni? Ngawi renga min kalsan in tum mai ni? Mawng te pawh han hung ve phawt ula ti nia. An ti zava. An inthlahrung leh deuh nge ni dawn? Sawi mai tur hre lo chuan an lu thak lo pui chu an hiat nuah nuah a. Vawmsata phei chu a lai che leh hle tawh a ni. Tawna leh Buala erawh an ze dik tak chhuah leh tawhin eng eng emaw sawiin an dak leh zat zat tawh a. Lal fanu Sairengi te ho pawh an nui ar ar mai. Kuvawmsata chu i mi ngainat zawng kan awm vak lo a ni che kang maw? I ngawih vang vang danah hian ngawk deuh zauh pa than hlirin an tih chuan Vawmsata chu nui sukin meng kal deuh rulh rulh chung hian ni lah lo ve, in bula awm hi a nuam lutuk alawm an ti deuh sup a. Chutih laiin Thanchhingi chuan a thiannu Thanhliri kut chu a lo hmer sak ngawt ngawt a. In phal chuan tiru kan lo zui ve ang che u. Thingphurna tur lah kan hria zeng pawh a ni chuang hlei lo. Vawmsata melh zauh pa Lal fanu sai rengin awmze nei taka an tih chuan Buala chu han rum deuh nghatin, In pe a thu ni mai alawm, a lo ti vei sup a. Lungrang ngaw lam pan chuan kal an siam ta nghal a. Chutih lai mekin ral hneh Zovite thian ho pawh zuk kang ram lam ep, ral ven mual lamah thingphurin an chhuak ve mek a. Tumpanga te ho erawh vaua an thang en tuma kal kha an ni a. Khawchhung atanga a hlat lutuk lo avangin kar lovah Vawmsata te chuan lungrang chu an thleng thuai a. Fa thing ro malpui tia tur tha zet mai, kung thum lai a lo awm hlauh mai a. An nula hruai te phurh tur chuan an tan sak nghal mawlh mawlh a. Tawna leh Buala chuan nuam hi an va ti em? An thianpa Vawmsata erawh duh loh rai an sawi ang hrimin a ngawi ngul mai a. A chhungrilah erawh a hlim ru hle si a, a mizia ni miau a ni. An nula hruaite thingphurh tur an lak zawh chuan lungrang ngaw kham lama kal tur chuan an insiam sawk sawk a. Kal mai tuma Vawmsata an thawh hluai chuan, Eh, Ku Vawmsat, min lo nghak ve dawn lo em ni? Nui thaw chunga than hlirin an tih zauh chuan Vawmsata chu rang taka hawi let zukin, Indua thu ni mai alawm, an ti sup a. He khai, kei zawng, pawn fen feng ho te nena ram vah zawng ka pei hauh lo mai. Chutia lo kal ve an tum tlat chuan vawiin chu kal lo mai ang u. Thingtuai put tur la ila haw ve nghal mai ang u. Bualan a lo ti tak khavah chuan Tawna chu han nui hakin, A nih leh le, a lo ti ve khavah. Thansingi leh Lal fanu Sairengi chu han inmelh ralhin an nui ru dun var var mai. Chutian thil tih tum ber an thul takah chuan an thingtuai put tur chu la sawk sawkin an lak zawh chuan khaw lam panin kal an siam ta nghal a. An tum ber ti hlawhtling lo mah se thil dangah hlawhtling khatah an inngai a ni chek ang chu. Vawmsata te thian za pawh an hlim ru hle a ni. Chawfak hun bawr velah khua chu thleng leh tawhin mahni in lam pan chuan an haw sang sang a. A thingtuai put kai chen bula nghah dawp pah hian, Chemi, khawimaw tui mi lo pe teh. Ka tui a hal hle mai. Vawmsatan an tih lung lung chuan Pi Kimi chu rang takin Haitea tui keng chunga rawn chhuakin Chemite thingphur hi an lo la thleng lo. Rin ai taka an tlai tak phian chu ni. Tih deuh bai bai pah chuan a thil ken chu Vawmsata a pe nghal thuai a. Vawmsata pawhin a nu tui pek chu hrawk bawk kal rulh rulh khawp a han vawi khat papin irh uk pah a thawk a han lak deuh hak pah chuan, Ehe, kan kal hma kal tawh kha tunah pawn lo la thleng lo a maw? Tumpanga te pawh hi an va rei tawh reng reng ve le. Reng thu ah che mite chu an rei tawh hle mai a. Chawchhun ei hun a pel titih der tawh a nia. An ril te pawh ṭam tawh hle ang. Vawmsata chuan an ti deuh bul bul a. Chutih lai tak chuan Tumpanga te ho chu sanghal zawn chung hian in lam an rawn pan ve mek a, kar lovah an rawn thleng chawp chil ve nghal mai bawk a. A naute ho sahawn chu lawmin Vawmsata pawh a lo phul vei hlut a. Chutih lai mekin thingnawi fawm rual vel naupang pakhat chu hmanhmawh tak hian Vawmsata te in lam pan chuan a rawn tlan ding nal nal a. Vawmsata te ho pawhin eng tak chu ni maw tiin an lo thlir thap a. E khaih khaih, Taia, eng thu hla nge ni ta ngai? Khati em em a hmanhmawih rawn tlan tak chiam chiam ni. Vawmsatan a lo tih he haw chuan naupang chu thaw deuh hlawp hlawpin Ku Vawmsat, ih, ih, U Ralhneh Zovite thingphur kha tu tih hriat lo ten an man daih mai. U Hrangdawli erawh tunah Lal inah a awm mek. Lal in rang takin zu ko thuai tawh a ti, a ti ta mai a. Chu veleh Vawmsata te ho chu an buai ta nak nak hle mai. A chang thial deuh rap pah a ding hluaiin naupang chu an melh zuk a, Taia, i fel hle mai. Nang chu tikhan lo han chho hmasa la, ka lo kal nghal ang. An ti sap chuan naupang chuan buk deuh nghat pah a aw le tiin A tlan let leh nghal nal nal a. Nu ber Pi Kimi mang ang chu a tap nghal rawi rawi a. An thawmah thenawm khawveng awm ang ang an rawn tlan khawm ṭak ṭak a. Chutah eng sawi hman ni tawh hek lo le. Rang takin Vawmsata chu a insiam nghal sawk sawk a. Tumpang, nangni chu lo kal rih lo mai rawh u. In lamah ka nu lo awmpui ula, Ralkaia nen hian kan kal ang e. Tia ro an rel tak zung zungah chuan Tumpanga te ho pawhin an u thusawi chu zawmin an bu nghat nghat a. Vawmsata leh Ralkaia pawh lal in lam panin an tlan chho nghal a. Khaile, ka pasal tha teh u, hei beisei loh takin buaina kan tawk ta tlat mai a. Kan nula ral hneh Zovita thian za, ral ven muala thingphur chu tu tih hriat lo ten an man tlat mai a. Hei an thiannu Upa Kawnga fanu Hrangdawli erawh a rawn put chhuak thei hram a. A ni ka atanga kan hriat danin Ngiau tlang pasal tha an inti a ni awm e. Kan heti takah chuan kan lenlung khua chu hriat a ni dawn ta tlat mai a. Ngiau tlang khua te hian Lal Zahuata hnen an thlen a nih vaih zawngin thil pawi tak a thleng thei dawn a ni tih chu kan hriat tlan theuh ka ring. Tunah hian ka pasal tha te u, Rang takin um zui nghal thuai ula, kan mi hnai sai lo ho te chu pakhat mah damin in chhuah tur a ni lo. Tluang takin in lo let leh ngei ang a. Chumi tikah Laldomanga buzawl thai darh tur chuan ropui kan rel ang. Muangchanna chi a nih loh avangin tunah hian kal nghal vang vang tho u. Ka chhuang tak zet che u tih hi hria ang che u. Laldar Khuman an tih rum deuh ul chuan Tawna chu buk deuh nghat pah a hachang han thial deuh rapin, Lalpa, i thu ang chuan chet kan thawh ngei ang. Eng pawh ni se kan kal phawt ang e. Tih pah chuan Lal in chu a chhuahsan ta nghal a. Vawmsata chu a rilru a hmanhmawh tawh hle mai. A nau thla phan dan tur zia leh mangan dan tur te chu ngaihtuahin A rilru a eng dang a leng tawh mawlh lo. Mi anga tawng tam a nih loh avangin a ngawi mai kha a ni a. A naute chunga chet thawhtute chu dam a chhuah a tum lo bur mai a ni. Eng pawh ni se thiante u, ral ven mual lam chu pan phawt mai ila, an khawsakna hmun atangin kan chhui zui par par dawn nia. Tawnan a tih leh tak supah chuan ral ven mual lam pan chuan an duk thla nghal pur pur a. Chutih lai mekin Ngiau tlang pasal tha, Trek Luia leh a kawite paruk chuan an mi mante pahnih chu lainatna tel hauh lo hian an samah thamin an hnuk dawt dawt mai a. Kut an thlakna avanga an hmai vela thisen kai liai luai chung chuan kal chak turin an tur sek a reng a. Nangni phiang sen hin lo nih tak hi. Hmaan atanga kan zawn char char che u chu. Heng lai tlangah hian in lo awm vang a nih hi hmuin har em em mai ni. Lal Zahuatan in awmna chin a hriat tikah chuan nuam in va sa dawn lo rua em. Nungdama awm in duh nih ngai chuan tang tang lo khan tha te tein min zui mai ro. Chuti a nih lo zawngin in taksa hi ramsa te ruai buatsaih nan helaiah hian kan hnutchhiah hlauh dang e. Tih pahin trek luia chuan rang hneh zohi chu an phih lui deuh hrawk a. Ni hmeichhe awm nem tan chuan tih ngaihna awm hek lo le. Mittui far zawih zawih chungin an zui hnak hnak mai a ni. Tur nipui pawh thlang len kawlah a her liam leh dawn ruai tawh a. Ram chhung phei chu a thim deuh ruih tawh mai. An hnuchhui lai chu hloh hlau takin uluk tak chuan an chhui zui par par a. An piah mual kawr ruam hnahthial hmun an thlen thlak meuh chuan khua pawh a thim chiang titih ta. Hetiang a nih phei chuan hla an la kal hauh lovang le. Eng pawh ni se meichher tur han buatsaih zung zung ila kan kal leh nghal dawn nia, Bualan a tih sup takah chuan Ralkaia chuan a bula mau ro chu han tan nghal zung zungin meichher tur chu a siam nghal zung zung a. A siam zawh chuan chhikai nghal thuaiin kal an siam leh ta par par a. Mi pakhat lek kalna a nih miau loh avangin an hnu pawh chhui a har lem lo hle a ni. Chutia chawl lovan kal tak zelah chuan lenghnawt arkhuan hun bawr velah meuh chuan an thleng hla tawh hle a. An awmna kawr kamah chuan an meichher siam that pahin an ding deuh thap a. Kal siam leh nghal mai tuma an chet chhuah leh lai tak chuan an chhak mual pangper deuha hmeichhe han ṭe deuh that thawm chu an hre ta. I hi le, ṭhian deuh u. Kan hma lawkah sawn an awm a ni ngat mai. Rang takin ṭhiana meichher kha ti mit la. Kan pan phei nghal ang. Vawmsa tan an tih ram hmuk chuan Tawna chuan meichher chu ti mit nghal thuaiin an thawm hriatna lam chu an pan phei nghal hriau hriau va. Nang hmeichhia, tang tang lo khan ka thu chu awi mai rawh. Chuti a nih lo zawngin i lu hi ka la ngei ngei ang. Tih pah chuan trek luia chuan ral hneh zovi thuam chu an pawt thler kawk a. Ral hneh zovi pawh lo inhup chawi chawiin a nau ṭam tlei lang tur chu a kut pahnih chuan a hup ṭawk ṭawk a. I dam khaw chhuan na tur zawk a nih hi. Ti hian hmeiah ka nei ang chengah Lalzahuata lakah i him mai dawn a ni. Ti deuh bul bul pah chuan rang hneh zovi khur deuh bap bap lai chu an kuah thuak thuak a. I hmel lah hi a tha hle mai bawk sia. Ka thui awi a nih ngat zawngin ka duat hle dawn che a ni. Ti pain a sam chu an chul sak hauh hauh a. An hotupa leh an hmeichhe man pakhat zawk inbe thawm chu nui thaw chungin trek lui a kawi te chuan an lo ngaithla thap a. Pakhat chu han nui deuh suk sukin an hotupa lo kir tikah pakhat zawk hi keimah ve thungin aw niang. Tih pah chuan ral hneh zovi thian nu hlauh luat avanga khur hlak hlak khumi chu an melh zuk a. Ni tuk e, i duh phawt te chuan niang hmiang. Mahse kan hotupa hian a phal ngut ang emaw? Pakhat chuan a lo ti ve sup a. Chu pa bawk chuan, A engaiah chuan nge mawn phal loh teh lul ang ni? Patrek luia te zawng tih dan ka thiam em mai. An ti leh sup a. Chutih laiin Vawmsata te pawhin an mi um te tawng chu ngaithlain a hun taka che chhuak thei tur chuan an inring ru at tawh a. Vawmsata chuan an awm dan tur chu an rel fel zung zung a. Tawna te ho pawh han bu deuh nghatin hma lam panin an tawlh phei hriau hriau va. Vawmsata erawh amah a tla hrangin an piah lawka thawm an hriatna lamah chuan a chempui hum chung chuan a tawlh phei ve nghal zat a. A eng aiah nge ni? Kam tha a hrilh pawha luhlul inchhuah lui tlat mai chu le. I tlawm dawn tho tho tih hre rawh. Ti deuh hluk pah a trek lui an ral hneh zovi puan bih han phi thlak thawt a tum leh lai tak chuan Vawmsata chu rang lutuk a dawk chhuak nghal zawkin a chem hriam bak hlar mai chu a vai nghal zawk a. Chem hriam takin tisa a fuh rik no chak rual chuan Ngiau tlang pasal tha trek luia chu eu awrin a zangthal zawng chuan a hlawm nghal tawp mai. Tunge nih phiangsen? Mi hnung lam atanga bei ngam tawk vel a huaisen em ni i nih? Ti deuh that that pah chuan a au nghal tun tun a. Chutia thinrim eng phiaran hotupa inhrosa thawm a rawn chhuah tak thutah chuan a piah lawka awm a kawite ho chuan an ral thuam chuin an ding rual suau a. Chutih laiin anmahni thlir ru kartu an awm a ni tih reng an hre si lo. An hotupa lama tlan phei an tum lai tak chuan silai rawn puak rual thawtin Ngiau tlangval rual pathum chu paih ang thlawrin leiah chuan an hlawm nghal tawp a. Midang kha che tawh suh u. Pen khat pawh han tawlh leh hlek rawh u. In thiante ang hian pial ral in kai ve nghal a ni mai. Tih thawm rawn chhuak thatah chuan Ngiau tlangval pathum te chu an ding nghal chat a. Chutah Tawna te chuan an silai sawh leh zawt zawt pahin an hnaih phei nghal thuai a. Khawi khua phiangsen te nge maw in nih chai chu le? In engpawi nge kan han sawi hetia min rawn beih ngawt? Pakhatin an tih vin deuh that chuan Buala chuan hachang han thial deuh rapin mai mai che chuan zak ve deuh teh. In thil tih hi hmu lo vem ni? Ti deuh that pahin chu pa bekah tak chuan a silai kawmin an chhu nghal bur mai a. Chu pa pawh chu uk deuh thawtin a let nghal tawp mai. Ngiau tlangval pahnih te lam chu hawi lehin thip fe a han melhin pakhat mah damin in chhuak lo vang. An ti vin deuh that a. Chutih laiin Vawmsata leh Trek luia pawh an lo la indinchilh ve ran mai bawk a. Zawng phiangsen, han che leh teh dek. I lung hi ka phawrh dawn khawp. Khatia ka farnu chunga nuam leng i lo tum man chu i hmu dawn khawp. I vaibel fun hi ka hlep thla dawn a ni. Trek luia chhuk melh run chung chuan a ti ram deuh hmuk tawh mai a. Pasal tha ti takah trek luia pawh a inhrosa nasa ve hle mai. Hrep tak che chuan nau chahai. Khatia mi inring lo lai bei ngam tawk lek khan ka va ve te chu mi in ti a lo. Ka hlau hlek lo che tih hre rawh. Ngiau tlang pasal tha te hi khatia vo zam mai mai chi kha kan ni lo. A ti ve ngal ngal mai a. Hliampui tuar a nih bakah a hmachhawn pa hian a dinchilh run mai bawk si nen a tan chuan han thaw ngaihna a awm ngang lo va ni. Vawmsata chu han rum deuh nghutin, Umm, kan la hriang chu. Ti sup pahin a ke phah hlai hlep hlawp raw rat mai chuan trek luia bekah an chhuih ngheng mai a le. Trek luia pawh tawng zui tur awm lovin a zal nghal hnawk mai. Chemi, hlauthawng tawh hauh suh. Tunah chuan i u ka lo thlen tawh hi. Heng phiangsen ho hi chu tihian an ruang hi ramsa te ruai buatsaih nan kan hnutchhiah dawn a ni. Tih pahin Vawmsata chuan a nau chu a han kai tho va. A sam an chul sak hliau hliau va. Ral hneh Zovi lungchhia chu a u Vawmsata kuahin a tap rawi rawi a. Khaile, Chemi, a tawk e. Hei, khuanu zarah eng em i tih hman loh hi maw? A hun takah kan lo thleng hman hlauh chu a tihzia e. Pasal tha thisen a hrin i nih kha hre reng ang che. Kan thiante awmna lamah sawn lo va phei lah. Hei, he mihring phiangsena hi ka rawn hnuk phei ang e. Vawmsat a na tih leh sup chuan ral hneh Zovi chu rang takin an thiante awmna lamah chuan a phei nghal thuai a. Ral hneh Zovi te thian dun dam taka an han inhmu leh ta chu inkuah thlawpin an tap dun rawi rawi a. An vang khaw nula satliah mai ni lo. Farnu ang riaka an en. Chutiang taka lungngai leh hlau thlabara an han awm ta mai chu an thin a rim zual hle a ni. Tak zet che hian, Lo kal tak rawh. Ti pa han rum deuh nghutin Vawmsata chuan trek lui a chhip samah thamin a thiante awmna lamah chuan a hnuk phei hrawih hrawih a. Trek luia lah ni khaw hre lovin a let ngat mai bawk. An thiante awmna thleng zaka an hnuh takah chuan trek luia pawh a harh chiang hle a ni. A kawite pathum hlau tih hriat taka ding khur hlak hlak lai chu han melh zukin, Nangni phiangsen kha in che ngam nang e? An ti deuh that a. A kawite pathum lah chet chu sawi loh. Zun fep an thlauh lo chauh kha ni mai si a. Chutah Vawmsata mize dik tak rawn chhuak leh tawhin a buluk tan leh ta riau mai. Umm, i duh tak tak a ni maw? Hrilhfin theih loh mihring tih sup pah a trek luia chu thut bet sauh sauhin a ka chu an keu te te a, a lei chu a hleh sak ta hmawk mai le. Trek luia na ti lutuk chu a au ruai ruai a, thisen a phuh chhuak thawt thawt mai. Meng bial deuh pup chunga rum deuh nghut nghut pah chuan an hawi kual vut vut a. Ngiau tlangval pathum te chu han nuih khum deuh sukin, In hotupa hi en rawh u, tih deuh nghut pah chuan a puan ven chu an phih thlak sak lawp a. Trek luia pawh a mu filh ta thuau mai. A hliampui tawrh avanga na tih vial ngawl ngawl chung chuan a vaibel fun lang tur chu a hup ve hram hram a. I kut kha dah sawn rawh, hmelchhe pa. Tih hmuk pahin Vawmsata chuan a chem chu an vai leh thawt a. Trek luia kut pahnih chu thlep leh nghal nawkin thisen a chik puat puat mai. Vawmsata thinrim kal tluang laklawh chet dan chu hmeichhe awm nem tan chuan hmuhnawm a ni mawlh lo. Ral hneh Zovite thian dun chuan en ngam lovin hmai an hup chawi chawi mai reng a. Chutiang bawkin Tawna te ho pawn an thianpa thinrim laklawh buluk zet mai. A lungawina zana an che zet mai zawng hmuh hrehawm an ti ve lek lek mai. A nuam char char ang chu. Lenlung pasaltha te pawi sawi hlauh awmzia hi in tem dawn chauh tih hria ang che u. Ti bul bul pah chuan lian tak taka mengin Vawmsata chu a vei kual thuak thuak tawh mai a. Chutah trek lui an a ti lutuk vial ngawl ngawl lai chu din chil leh runin an melh vung vung a. Khaw nge pasal tha teng hneng pa? I suahsual rawngbawlna hi kan hlep ange. Tih pahin trek lui a mu kawm chal mai chu an siam rem te te a. Vaibel fun chu a hlep thla ta hmiah mai le. Trek lui an a tih chu a vial ngawl ngawl mai. Umm. Hetia dah reng zawng a tha lo ve. Ti sup pahin Tawna chuan a nghawng a zaisak nghal bawrh bawrh a. An hotupa chu ti tak mai a sawisatu Lenlung pasal tha rual te chu Ngiau tlangval pathum te chuan an hlau tak zet tawh a. En pawh en ngam lovin lei lam bihin an ding khur hlak hlak mai a ni. Thiana, he mite pathum hi engtia tih tur nge ni dawn? Tihian kan kaltir mai dawn em niang? Buala nan tih sup chuan Vawmsata chu rang taka Buala lama hawi vutin Buala melh kuau chung chuan a eng aiah nge an chhuah bik ngawt ang le? Enga min ngai lo tute hi engah ka ngai bik chai hleinem? Tih hluk pah chuan a bula ding kun lap ngiau tlangval pakhat chu an sat let nghal tawp mai a. Nangni pawh dam tlakin ni lo. Tih pahin pahnihte pawh chu an sat leh chawrh chawrh a. Chu mite pahnih pawh chu tlu nghal hnawkin an leng uih uih a, an thiante rualin pial ral kawng an zawh ve hnu hnu ngei ang le. Chutiang thil tih an zawh takah chuan an mitha te lu chu laksak nghal mawlh mawlhin meichher tur an han buatsaih zung zung a, chutah khaw lam panin kal an siam leh ta a. Zanlai bawha rapau al al a, Laldarkhuma leh a mualkil upa te pawh an pasal tha te chin ngai changin an la thu thap mai. An beisei aia an lo lan har takah chuan an ngaih a tha lo tak zet tawh a ni. Laldarkhuma phei chu a hui pap pap reng tawh mai a. A mualkil upa te zinga a rinrawl ber Upa Thangkula'n engtin tin emaw hnem reng lo phei se zawng midang tir belh hial a duh tawh a ni. Chutiang bawkin Pi Kimita chhungkua pawh an awm hle hle thei hlek lo. Tumpanga te ho phei chu luhkapuia dingin an ring an fan an fan tawh a. Kutaia te chuan an um phak lo nge ni dawn le? Kan hmel ho mai mai chu. Hrangdawlin tute nge an nih a hre tho va. An khawrun turin kal chilh nghal hmiah mai la ka duh tawh ni. A ti nang nang tawh mai a. Vawmaia leh Thanghleia pawh an lung ni lo tawh hle a ni. Saitluanga meuh pawh a vei tau nghawng nghawng tawh mai. Chutih lai mekin Vawmsata te pawh chawl lova an kal tak zelah chuan kawtchhuah lungdawh chu an thleng ta. Vaibel zuk te siam pahin mawng an han hung te te a. Hlawhtling taka haw an ni bawk a, an thla muang siai siai hle a ni. Vaibel bank khat an zuk zawh hnu eng emaw chenah chuan Vawmsata chu han rum deuh nghutin, Umm. Eng pawh ni se tun tum chu kan chhuah dan a dang deuh bawk a, bawhhla cham lovin ti hian kan lut tawp mai aniang chu. Mabak ko takin min la nghak bawk si nen. Kan boruak hi rei rial chi a ni dawn hauh lo a nia. An tih sup takah chuan ni e tiin khawchhung lam panin kal an siam leh ta nghal a. Vawmsata ten khu an luh chuan beisei lo takin Lal in chu a lo la eng teng teng a, Eheu! Lal in a la eng tlat mai. Ti teh u, Lal in lamah lut hmasa phawt mai ang u hmiang. Kan chin ngai changin an lo la meng a ni ngei ang. Tawn a na tih chuan Lal in lam chu an pan ding nal nal a. Lal inah pawh Lal leh upa te chu eng eng emaw sawiin an lo la thawm mam mam a. Chutih lai taka Lal inar luh rawn dil thawm avang chuan an ngawi thap mai. Upa Thangkula chu han ding hluaiin, Ngawi teh u, kan pasal tha vawm sa ta aw, a ang riau mai ka ti. Keiman ka va ngei ven ange. Tih pah chuan a chhuak nghal vut a. Kai chen bula vawm sa ta te ho lo ding thap a hmuh chuan Upa Thangkula chu phul hlutin chhung lamah a hruai lut nghal thuai a. Ekhai, ka pasal tha teh u, lo kal tak rawh u. Kha, in va hlawhtling thei maw? A rem lai laiah khan mawng han hung phawt mai teh un. Laldar khu man an tih zawm zat chuan Vawmsata te ho pawhin ngawi rengin mawng an hung sat sat a. Chutah tawna chu han khuh deuh kharin, Nia Lalpa, khuanu zara kan tluang e. Kan hmel ho te lu pawh pakhat mah zuah lovin kan rawn la vek bawk e. A kawl zal atanga an miluah phawrh pah chuan an ti a. Chhuatah an dah a. Chu veleh Vawmsata te pawhin an milu ah chu an phawrh ve sap sap a. Laldarkhuma pawh a lung a awi hle ni tur a ni. Buk deuh nghat nghat pahin a nui var var mai. Chemi te u, an khawihna cheu em? Tih pahin Laldarkhuma chuan ral hneh Zovi te thian dun chu an melh vung vung a. Lalpa, min khawihna lutuk lo ve. Mahse, min vau nasa hle a. Kan chin hi Kaizawl lal Zahuata hrilh ngei an tum bawk a. Mahse kan pasal tha ten an zavaiin an rawn dah tha ta hlauh mai a, kan lawm tak zet a ni. Khumin an tih chuan Laldar Khuma chu han rum deuh nghutin tak zet chuan le hmeichhe awm nem zawk te chungah pawh chutiang khawp chuan maw tawng an thlah ngam vei ni. Lo ngai tak rawh se. Nuam an sa rei lo khawp ang. Ka pasal tha te u. Kan heti takah chuan engtikah emaw Lalzahuata leh a kawite hian a siruk laiin min la rawn bei ngei ngei dawn a. Kan sawi tawh ang khan a rang thei ang berin Lalzahuata sangawi zawnpui Ngiau tlang Lal Domanga hi kan beih ngei ngei a ngai dawn a ni. A vaibel dawn sehkeh rap chunga Lal Darkhu man an tih chuan a mualkil upa leh pasaltha te chu an lo bu nghat nghat a. Upa Thangkula chu han khuh deuh kharh kharhin vaibel an pak talh talh a. Hun eng emaw chen an lalpa aia rorel thei khawp a fing leh rem hria kha ni miau a, a kam changin an ngawi thap mai. Umm. Eng pawh ni se, chutiang a ngiau tlang ho te buzawl thai darh kan tum a nih ngai chuan a rang lama kan chet chhuah a ngai dawn tihna a nih chu. Reng thu a ngiau tlang ho te nen hian kan kar thu a awm riau tawh mai a. Khatia Kaizawl ho tena min beih ṭum a, lo lama kan tlan chhiat ṭum pawh khan hei Taia te ho bawk hi ngiau tlang pasal ṭha rual ten an lo ti buai tawh a, tih pahin Vawmsata chuan melh zuk a. Tin, pasal ṭha bual a nu hruaia an kal ṭum pawhin an inbak kaih leh bawk a. Tunah tiang hi kan tawng leh a ni a. Ngiau tlang ho te leh Kaizawl ho te hi kawng engkimah an ṭang ho thlap zel a ni ti a chiang hle tawh a. Ka duh dan chuan rei rial lovin naktuk lamah kan pasal tha te chu che chhuak mai se a va tha awm ve. Rei kan rial a nih vaih zawngin tuna an pasal tha te awm loh chhuan lamin heng lai velah hian an rawn tei chhuak leh ngei ang. Chumi hma chuan chet kan lak a ngai dawn a ni. An ti charh charh a. Laldarkhuma chuan buk nghat nghat pah hian, Umm, chu chu dik ngei ka ring. Chuti a nih chuan khua han var phawt mai sela, ro kan rel tha leh aniang chu. Eng pawh ni se tun atan chuan duh tawk phawt mai ila. Kan nula te pahnih pawh an chau lu lai ange. Reilo te tal han chhing sek ila, khawvar tikah kan thutlukna chu tlangau pahin aupui zui mai se tha ang. Tihian kan misual te lu erawh hi chu Naktuk lama sa lama khai turin pumah kan dah rih mai anga a tha ang e. Laldar Khuman a tih takah chuan Vawmsata te ho chu an chhuak ta nghal a. Zinglam boruak lek lek tawhah Vawmsata te chuan in an thleng ta. Thenawm khawveng te pawh lo la awm thapin dam takan farnu nei chhun a rawn kir leh takah chuan Tumpanga te pawh an lawm hle a ni. Chutih laiin hmeichhe awm nem tih takah nu ber Pikimi erawh a fanu kua chungin a tap rawih rawih mai. Tawna chuan an chin te han sawi dap dapin in awm ten thil awmzia an han hriat meuh chuan an thum hak mai. Chutia ral hne Zovita thian dun mantute an dah tha vek thei chu an lawm hle a ni. Vawmsatan a thiam ang tawk a lawmthu te a sawi zawh hnu chuan mahni in lam panin an ṭin darh ta a. Khuanu rorel dan pangngai tein khawvar hriltu in tin arpa chhiar khuan an khuang al al a. Naupang rual te pawh an dan pangngai tein tualah an ri leh niah niah tawh a. Chutiang bawkin nula tui fim chuh tur pawh tuikhur lam panin an tlan hlawk hlawk a. Chutih laiin tlangau pa aia chuan thler tinah lal thu a aupui lauh lauh va. Chutiang taka hma a tlangau an au tak lauh lauhah chuan khawtlang pawh an ral khel ru hle reng a. Mahse thil awmzia erawh an hre ru ṭham tho mai. Inthlahrun hmel takin zing ni chhuak tur chu len lung tlang toh lurh mai. Veithlek ngut chung zawnah chuan a rawn lang dut dut a. Chutih laiin len lung val rual te chu lal tualah an zi hut hut tawh mai. Lal leh upa te pawh lal inah an kim thap tawh a. Tualan tlangval te thawm ngaithlain an thu thap mai. Chutah Lalpa Darkhuma chu han rum deuh nghutin, Khaile, kan tlangval te pawh an kim thawkhat viau tawh e. Tih pahin pawn lamah a chhuak vut a. Mualkil upa te chuan an zui chhuak ve nghal zat a. Lalpa Darkhuma chu han khuh deuh kharh kharhin, Khaile, len lung vang khaw chhan val rual teh u. Tukina kan inkohkhawm chhan chu kan hriat deuh ṭham ka ring a. Kan lenlung khua hi engvang pawha ral hote kuta a tluk sawp hi kan phal tawh tur a ni lo. Kan hriat theuh angin Ngiau tlang pasal tha te chuan kan nula ral hneh Zovite thian dun chu an man a nih kha maw? Mahse kan pasal tha ten vannei thlak takin an rawn hruai kir leh thei hram a. He thil hi ngawih bopui mai chi a ni hauh lo mai a. Bakah Ngiau tlang khua te hi Kaihzawl khua te nena inmawng zawm tlat an ni tih kan hriat theuh bawk kha. Chutiang a nih avang chuan Ngiau tlang ho te bu zawl chu kan thai darh dawn a ni. Ding chhuak leh tawh lo tur khawp a nain kan sawi sa ngei bawk ang. Heng lai hnaia Kaihzawl khua te lam tang zawng zawng chu kan hmet mit vek ang a. Kan ram valh chin dik tak kan luah leh ngei bawk ang. Laldar Khuman an tih chuan val rual te chu an ri hulh hulh mai. Ngiau tlang khaw phek phe hlen hun mawlh mai chu an nghakhlel hle tawh a ni. Umm. Eng pawh ni se kan val upa te kan sawm ang a, an nin kan chin tur te han sawi chiang deuh sela a tha ang. An tih zawm leh zat a. Val upa lengkhara chu luhka sangah chuan rang taka chho nghal thuaiin thil awmzia chu an sawi ve leh char char a. Eng pawh ni se naute u, tukthuan ei kham a chhuak thei turin kan inbuatsaih ang a. Karah zan thum vel kan thang chuan kan tum ram thleng thei turah inngai ila tha ang. Khaile, tukin atan chuan duh tawk phawt mai ang aw. Tukthuan ei khamah lal tualah ko kim takin ralthuam famkim nen kan chhuak khawm leh dawn nia. An ti tak lauh lovah chuan au hulh hulh chungin mahni in lam an pan ta sang sang a. Tukthuan ei kham chuan lenlung mi hrang val rual te chu an thuam famkim nen zan thum riak fangfai kengin lal tual an pan khawm sap sap a. Vawmsata te unau za pawh a tum hnih nan an thawk chhuak leh dawn ta. Nu ber a nih miau avangin Pi Kimi pawhin a fate chu fimkhur tur leh dam taka lo haw leh ngei tura duhsakna hlan chungin a thlah liam ve bawk a. An kim thawkhat tawh ang tiah Laldarkhuma leh Upa Thangkula chuan fuihna thu bakah eng eng emaw te han sawi leh dap dapin thu an sawi zawh chuan Val Upa te kutah an hlan ta a. Khaile, naute u, tunah chuan hma lam pan turin inbuatsaih rawh u le. Len lungval te hi eng nge kan nih tih hi kan lantir dawn a ni. Ding chhuak leh ngai tawh lo turin ngiau tlang ho bu zawl chu kan thai darh vek bawk ang. Tumah ral hlo avangin hniak khat pawh kan tawlh tur a ni lo. A tul a nih chuan kan thi chilh rap mai tur a ni. Le. Pasaltha Vawmsata leh Buala te khan hma han hruai sela. Pasaltha Tawna leh Ngharmana ten an dawt anga. Keinin hnung kan dawl thung anga. Valupa leng kharan an tih lauh lauh chuan Vawmsata leh Buala chu rang taka pen chhuak nghal tharin, Khaile, kal ang aw. Vawmsatan an tih lung lung chuan len lungval rual te chuan kal an siam ta duah duah a. Chhunzawm zel tur.